Kei zawng khawvelah ka awm tawh lo vang, heng ho erawh hi chu khawvelah an awm ang. Kei hnenah ka lo haw dawn ta, ka Pa Thianghlim, nangin kei mi pek te ho hi hmingin hum rawh, pum khat an nih theih nan keimahni ang bawk hian tih leh Korin thawn khat bung 12. Chhiar chhuah vek dawn chuan a thui khawp a, taksa pum khat a peng hrang hrang tih kha a ni a, then lai lai an chhiar mai langin bung 12 chang 12. Taksa hi pum khat a ni a, peng tam tak a nei a, taksa peng zawng zawng chu tam mah sela taksa pum khat a ni si a, Krista chu chutiang bawk chu a ni. Chang 27 ah, Chutichuan nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, a peng tin ni theuh bawk a. Tin, Pathianin thenkhat chu Kohhran ho zingah a dah a, a pakhatnaah chuan tirhkoh te, a pahnihnaah chuan thuhriltu te, a pathumnaah chuan zirtirtu te a dah a, chumi hnuah chuan thil mak tih te a awm a, chumi hnuah chuan tihdam theihna thil pek te, tanpui theihna thil pek te, rorel thiamna thil pek te, Tawng chi hrang hranga thusawi theihna thil pek te chu awm leh a, an za in tirhkoh an ni vek em ni? An za in thuhriltu an ni vek em ni? An za in zirtirtu an ni vek em ni? An za in thil mak titu an ni vek em ni? An za in tihdam theihna thil pek te an nei vek em ni? An za in tawng hriat loh te in thu an sawi vek em ni? An za in thu an hrilhfiah vek em ni? Thup thil pek ropui ber te chu chak hle zawk rawh u. Tin, kawng tha leh zual ka entir dawn a che u. Helai thil pek ropui ber chu chak hle zawk rawh u a ti hi chu thil pek dang zawng zawng kha pawimawh lo ni lovin chung zawng zawng aiin hei kum 13 na a sawiah hmangaihna hi nei theuh hi duh zawk lo a tihna a ni a, chu chu thawhhona atana thil hrul tak pawh a ni awm e. Efesi panga chang li thleng hian chhiar ila. Chutichuan inngaihtlawmna leh thuhnuairawlhna zawng zawng neia hmangaihna indawh tawn chunga dawhtheihna neia remna phuarnaah chuan thlarau inpumkhatna chu vawng tur a bei a. A kohna chu phu awm turin kei Lalpa mi tang hian ka ngen a che u. A koh chhan che u beiseina hmun khata koh in nih ang bawk khan Pathianin a thu kan chhiar hman min sawmsak rawh se. Thupui pakhatna hian Kohhran leh rawngbawlna kan ti tawp mai a, kan thupui hi a zau hle mai a, eng chinah nge kan sawr zim ang tih pawh hriatthiam a harsa khawp mai a. Thei ang angin Kohhran leh rawngbawlna chungchang hi sawifiah leh zir ho kan tum dawn a ni. Mithiamte thuziak emaw Bible thuchhui zau emaw lam kan hawi dawn lo va. Hetia kan han thlir a, kan dinhmun leh kan hmuh dan tlangpui atangin zir ho nei kalpui kan tum ang a, hriatthiam awlsam tak leh hman nghal mai theih tur ngaihtuah chungin mawlmang deuh takin Kan zir dawn a ni. Ringtu tu pawhin rawng a bawl dawn chuan Kohhran awmzia a hriat loh chuan rawngbâwl dan tur kal hmang a hrethiam thei lo vang a. Kohhran pawn lamah rawngbâwl hei kalpui thuih kal a harsat em em bawk si avangin Kohhran awmzia hi zir hmasa ta ila kan han tih a chhan chu tunlaiah ministry hrang hrang a awm a. Ministry tia kan sawi hi chuan Kohhran chhung a ni lutuk lo tlangpui a ni. Entir nan Healing Ministry kan han tih te, hei tunah te pawh Frederick-a te pawh Bethel Ministry tih ang ten an kal a, anmahni Frederick-a te tak hi chu Kohhran chhung deuh zelah hian an kal a, pawn lamah hian an han tih chang pawhin kan upa Senior tak tak te, Synod tak tak te, kan Pastor Senior, kan Synod puipa lo ni tawh thin te kaihhruaina zelah hian an ti hram hram reng a an ni hi chuan chutiang ni lo pawn lam Vanapa Hall kan han tih ang chi te, khawi khawi emaw hall a Ministry picnic spot khawi lai emaw angah te pawh han huaihawt han huaihawt te pawh an awm a, kan sawi tum hi chu Kohhran chhunga hemi Pastoral Ministry kan ti emaw Kan ti lo ni pawn Church Ministry kan tih lai hi kan hawi tum ber a ni tih kan hre tai langin Kohhran tih hi sawifiah bel viau ngai lo em lovin hriatthiam sa dan kan nei theuhin a rinawm a. A Hebrai emaw Greek tawng emaw lam kan chhui dawn lo va, a awlsam thei ang ber chuan Kohhran chu Isua Krista ringtute inpawlkhawmna a ni tiin a sawifiah theih mai a. A tirah chuan Paul Malhming invuah Sawina a ni lem lo tih kan hria a, Isua Krista ringtu inpawlkhawmte sawina a ni. Amaherawh chu chanchin tha lo darh zau zel a, khaw hrang hrangah, ram hrang hrangah ringtute an lo pung zel a. Chung mite chuan awmna khaw hming chawi te melin entir nan Efesi Kohhran tih te lo ngai ta a. Hun a lo kal zel a, hnam hrang hrang zingah rindan leh pawm dan te, tihdan phung te lo inang lo ta zel a. Khaw pakhatah emaw hmun pakhatah emaw pawh hnamzia leh tihdan phung avang hian inthenna a lo awm lo thei ta lo va. Chu bakah chuan zirtirna dik loh avang te pawhin Kohhran ho zingah inthendarhna te pawh a lo awm ta zel a ni. Chumi avang chuan vawiinah hi chuan ringtute zingah pawl hrang hrang, denomination, kan tih kha a lo piang ta thluah mai a. Chutiang chu nimahsela Kohhran tih hrim hrim hi chuan a kawh hmasak ber chu Lal Isua ringtute inpawl ho a ni zel tho. Chu Kohhran chuan rawngbawlna a kalpui zel a pawh chu chanchin tha puan darh leh ringtute intih chak tawnna hi a ni ta zel a ni. Kohhran chu mimal chauh awmna ni lo. A huho a awmna pawl a lo nih tak zelah chuan inkaihhruaina dan te, rawngbâwl dan tur te, tih tur leh tih loh tur te zam a lo ngai ta a. Zirtirna dik lo lak atanga mite an pen theih lohna turin thurin te kan lo nei ta bawk a, chumi chhungah chuan inphuar khawmin rawngbâwlna pawh hi a lo piang ta zel a ni. Kohhran kan hmuh dan hi enfiah ngai ve fo niin a lang a, mi tam tak chuan Kohhran hi pawl pakhat ang hian kan hmu emaw ni tih theih lek lek chang a awm a. Chutianga ngaitute chuan a inkaihhruaina te pawh khawvel thil taka kalpui an tum a, kan rawngbawlna te pawh ni a, Kohhran tih awm tak tih loh awm tak kan hriat fo lohna chhan hi chu Kohhran kan hmuh dan hi kan modernize kan kan modernize nasa lutuk kan ti dawn nge ni. Chung vang te chu ni ve bawk a, a chhunga mawhphurhna awm te pawh inchuh lek lek ang hial te pawh a awm thei niin a lang. Tlawmngai pawl leh political party nena tehkhin chi a ni lo va, inkaihhruaina leh rawngbawlna kalpui dan pawh a hrang hlak zawk a ni tih kan hriat a pawimawh hle ang. Tichuan rawngbawlna leh chanvo. Bible-a rawngbawlna lam hawi kan hmuh reng reng hi mihringin Pathian rawng a bawlna, mihring leh Pathian inkar a ni deuh vek zel a. Chumi bakah chuan mihring leh mihring inkara rawng kan inbawlsakna pawh hmuh leh sawi tur a awm bawk a. Entir nan lal leh chhiahhlawh leh ram mipuite inkara rawng inbawlsakna te, nupa inkara rawng inbawlsakna te pawh a ni ang a, chhungkua a. Tunlai khawvelah hian rawngbawlna chi hrang hrang kan sawi thin a, khawtlang rawngbawlna tih te, ram rawngbawlna tih te, pawl hrang hrang rawngbawlna te pawh sawi tur a awm bawk a. Vawiinah hi chuan Kohhran chhunga Pathian rawng kan bawlna chungchang hi kan sawi tum ber chu a ni. Kan ti a, tin, eng rawngbawlna pawh ni se, ram leh khawtlang pawh ni se, keini chuan Pathian van lam hawi, Pathian nena kan inkar nghawng zel tura kan rin, kan ngaihna laiah khan rilru in hre tel bawk ila a tha ang e. Kohhran chhunga rawngbawlna awmzia kan kalpui dan te tiang hian han sawi ta ila. Rawngbawlna chu Kristian tu pawhin a tih theih ang tawk a, Pathian duhzawng a tihna zawng zawng hi a ni mai tih ila huap zau ber ang a. Ruat bik leh chanvo bik awm em em chuang lova kan zavai a kan tih thin inkhawm, tawngtai, Bible chhiar, thilpek, hnatlanga thawh, Krista nungchang ang anmahni leh midang zingah tih A nih kha, nungchang ang tih lan zel leh thil dang tam tak a awm a, chung chu ringtu zawng zawngin kan tih theih in ang tlang vek chu a ni. Kan thurin number pakuana in ringtu zawng zawng tih tur a sawi kha a ni mai awm e. A dawt leh ah chuan chanvo ruat bik rawngbawlna a awm leh a, Pastor te, Kohhran upa te, Tual upa te, thuhriltu te, thupui hawngtu te, zatantu te, Sunday School zirtirtu te, zaihruaitu te, Fellowship hrang hruaitu te, Committee pek hrang hranga mawhphurtu bik te rawngbawlna a awm leh a ni. Hemi chhungah pawh hian hlawm lian deuh an then chu Ordained Ministry kan tih nemngheh rawngbawlna leh nemngheh ni lem lo rawngbawlna tih ang pawhin lian deuhin a then thei a, mahse chu chu kan sawi tum ber a ni lem lo va. Heng thei kan zavai a tih thiam leh thei vek leh remchang a ni kher lo va, a huho va, a nawlpui a tih dual dual remchang lo te a nih thin avangin leh A felfai zawkna turin mawh phurtu bik inruatna rawngbawlna a ni ber ang chu kan han ti liam deuh puat a ni. Rawngbawlna hi kan hriat fuh tawk loh avangin rawngbawlna hi chanvo nena kan suih chanvo nen kan suihzawm nasa em em a. Chanvo ruat bik kan chan loh chuan rawngbawlna a mawhphurhna nei lo ang maiin kan inngai a. Chutih rualin chanvo kan neih chuan chu chanvo leh a mawhphurhna chu thawk em em si lo hian rawngbawltu ni hliah hliah inngaihna kan nei lian leh viau thei bawk a. He thil pahnih avang tak hian rawngbawlna chungchang hi kan hriat thar leh a ngai viau reng a ni. Mi thenkhat chuan chanvo an neih loh chuan rawngbawlna chungchang kan sawi lan hmasak zawk ringtu zawng zawng tih tur ho khi hlamchhiah nghal deuh vek an awm a. Chung mite chuan chanvo chanvo langsar an neih erawh chuan Thil dang zawng zawng pawh hi phur taka ti zel thei khawpin an inpe fo lawih bawk si kan ti a ni. E, Pathian ram ip theh lut ngai bang reng reng lo te hi thenkhat chu emaw pe ngai lo, Pathian thil ram thil pek te pawh ngai pawimawh loin chanvo an neih chiah a, pe tha em em te pawh sawi tur an awm ve a ni maw? Khatiang ang chi te kha kan ni a. Chanvo neih loh erawh chuan engmah a tih tum mang lo hi kan awm ve bawk a. Chanvo an neih takah chuan thil dangah pawh tha ta em em lawih si te pawh kan awm bawk a tih lai kha kan han sawi duh chu nia. Kohhran rawngbawlna hnapui ber chu chanchin tha hrilh a ni tiin kan sawi thin a, tunlai khawvelah hian chanchin tha hrilh hlam chhiah chiah si loh hian hnapui berah kan nei tawh lem lo em mawni chu aw tih tur kan ang ta viau mai. Hei Kohhran pui pawh nia fellowship te pawh ni vek mai a. Chanchin tha hril tih hian missionary a kalte thawktu chawmna emaw ramthar lama feh chu emaw a dah lian mai thei a, a dik ang a, chu chauh chu kawh tum ber chu ni hauh lovang. Ringtute leh ringlotute zingah hian chanchin tha hril hi a ngai reng a, infuih thar te, intihchak tawn thar te chu a tul reng. Member hla hnuhnaih te, kohhran mite ngaihsak te, Chhiatni, thatnia inṭawiawm te, inṭanpui te hi chanchin ṭha hrilhna hmanrua vek an ni. Kan inngaihsak tawnin kan thawk ho a, kan inpumkhat a ni tih lantirna atan thuhrilh inngaihthlak sak te, midang chanvo tih hlawhtlinna kawnga inpui leh inṭawiawm te, rethei dawmkan te chak lo zawk inṭanpui te hi rawngbawlna pawimawh tak a ni reng a ni. Rawngbawlna hi chanvo inruatna chauh teh tur a ni lo va, chutih rualin ruat kan tihna chanvo phei hi chu ngai ngaih pawimawh a tih hlawhtlin ngei ngei ngai a ni fo thin. Ti tha ti tha peih lo, inthlah dah tak kep ngai reng mai, sul hnu chhui ngai reng mai, hmasawn tum miah lo rawngbawltu a awm theih viau mai a. Rawngbawlnaah hian tui zawng bik neih loh a tha tih kan sawi thin a. Amaherawh chu engkim a tui vek mai pawh hi a harsat bakah a fuh loh chang a awm ve bawk a. Taksa peng hrang hrang chungchangah khan tih theih zawng, tih thiam zawng kan nei theuh va. Chutih laia ruatna apiang mai a engkim a tel ve tura inngaihna hi a awm thei a. Chutih rual chuan kan han nia kan thiam lohna nana hi chu lo lang leh thin a. Kan thiam loh zawng a ngai chuan hmasawn tum tur a ni kan tih lai hian Kan tih theih ngang loh hi a awm ve a ni tih te pawhin kan hriat a tulin kan hria a. Kan lan theihna, tel theihna zawng zawng a tel vek hian kan rawngbawlna thenkhatah min ti chak lo va, kan chhungkaw inelna, inenkawlna a nghawng thei bawk ang. Kan thiam loh zawng tak a awm a nih chuan kan tih loh ngam te pawh that hun a awm ve bawk. A rawngbawlna aia chanvo lama kan tui zawkna hian kan rawngbawlna kawngah harsatna min siam fo thei a ni. Rawngbawlna hlen tur hian ngaihpawimawhna, taimakna, inpekna, chhelna leh fimkhurna a ngai a. Chutih rualin rawngbawlna chanvo ina ken tel thil dang hi kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Fellowship-ah te, Sub-Committee peng hrang hrangah te chanvo kan inruat thin a. Kan chanvo chanvo langsar chin chu kan ti hlawhtling mai zel a, mahse Kohhranah chuan hei hi nakinah Kohhranpui kan la sawi ang a. Kohhranah chuan a langsar lai leh ruat kan nihna chin piah lamah hian tih tur a awm a ni tih kan hria a. Ringtu zawng zawng tih tur kan han sawi. Inkhawm thuhril ngaihthlak thil pek Kohhran leh ser leh sang ngaih pawimawh, Kohhran inkaihhruaina hrang hrang te ngaih pawimawh, ringtu nun dana nun kawng a tan lak te kan ngai reng a ni. Hei Kohhran pui kan han tia, hei hi kan ngaih pawimawh lai tak pakhat a ni bawk a. Rawngbawltuten kan hriatfiah ngai ve fo chu Presbyterian Kohhran chhunga inkhai diat awm hi a ni awm e. Hetiang hian han sawi ta ila, Kohhran hian inrelbawlna kan nei a, tualchhung Bial Presbytery Synod General Assembly te a awm a. Vawiinah hian Bial Presbytery Synod leh General Assembly kan sawi thleng dawn lo va, tualchhung chinah chauh kan sawi dawn a ni. Chutih rualin Bial thuneihna te, Presbytery thuneihna te, Synod thuneihna te kan hriat erawh chu ngai khawp mai a. Tual chhung kohhrana kan inkhaidiat dan kan hriat chuan heng thil hi chu thil harsa lutuk a ni lo lutuk lo a ni ve thei thung. Tual chhungah hian Fellowship leh Sub Committee te kan awm thin a, kohhran chu kohhran pui tih tein kan sawi deuh bik thin. Heng committee peng hrang hrang te hian kohhran committee thu kan ngaichang tur a ni a. A tul angin rawtna erawh chu kan thlen thei. Hmalakna lian tham reng reng leh Kohhran invawnna khawih thil reng rengah Kohhran Committee phalna kan la hmasa zel thin. Rev. Chuangthuama thusawi, KTP emaw Kohhran hmeichhia emaw Kohhran pavalai pawl emaw reng rengin Biakin leh a chhehvelah an duh duhin thil thar an rek that ngawt tur a ni lo a tih hi a dik a ni. Biakin leh a vel ringawt ni loah pawh kan rawngbawlna a kan hmalakna hrang hrangah hian kan fimkhur a ngai viau reng a ni. Tute emaw Kohhran pui zai ngai vak lo chi chuan hei hi an helh deuh thung ang. Fellowship leh mimalin kan dai fuh sual palh fo na hi chu Kohhran kalphung kan kal zut vang a ni fo. Hei hian kan inpumkhatna te, kan thawhhona te a tichhe thei a, Kohhran zahawmna a tibawrh bang ve thei bawk a ni. Tunlai Fellowship te pawh kan chak ta viau mai a. Tun hma keini hriat phak chin thlir let pawhin kan danglam viau tawh mai. Mahni pawl kan dah pawimawh zar zar a, Kohhran hnathawhpuina kawngah kan chak lovin mahni in kawng kan rek nasa ta deuh deuh a, Kohhran kan nek zawk ta mah mah em tih tur kan ni fo mai. Helaiah hian Facebook an rawn post pakhat, a hming kan theihnghilh a, Church of North India nge South India lam nge nih Pastor Thusawi pakhat an rawn an rawn huat ka chhiar a awm a, Kohhran thalai te, Kohhran hmeichhia te, pavalai pawl te emaw tuipui lohna tur lam zawnga ka sawina ni lovin an fimkhur nan in Kohhranin tunlai khawvelah thalai te mila rawngbâwl tih te an han kalpui a, thalai te hip an han tum a, an duh zawngin program an siam an siam hian a tawpah chuan huau huau maiin an zo thin tih ang zawng deuh hlek a a sawi kha a awm a, chu chu vai pastor sawi a nia. Thalai te milin te kan te tunlai changkanna milin kan te kan ti nasa lutuk tawh tunlaiah hian a tha a kan in update ngaihna hi chu tam hei hi chu tum lo mai la kan pumpelh thei lo a ni. Amaherawhchu chumi um phak emaw chumi ruala kal kan tum lutuk na chuan A tawpah hi chuan kohhran ta hlau deuh, huau huau deuh hi chu min siam mai angem aw tihna hi ka rilruah chuan a awm a, thu takah hian kan hneh tho tho a ngai tih hi kan hriat a tul a. Chu chu kohhran puiah pawh hian a synod mah mah a ni, a strict mah mah a ni kan tih awmna kohhran apiang hi ka hmuh danah chuan An fel fai zawk zel angem? An nghet zawk zel angem? Tunlai mil viau hian rawngbawlna hi kalpui la kan incheina te pawh a nakinah chawhnu lamah te kan la sawi anga tunlai mil deuhin jeans te nen te a e chakai kawr kawr nen te inkhawm ila engtin emaw kan style te pawh hi biakinah te pawh hian hetiang up cher chu lo hian ti tak tak ta ila kan tlin rei tak tak angem tih ngaihtuah tham tak a ni. E, kan hmanrua te thleng hian tih kha kan ngaihtuah a ngai a ni. Kohhrana khaipa chu Kohhran Committee te an ni a, Kohhran upa te kan zah thiam a ngai a, an thuruk kan lak fo pawh a tul ang a. Keini aia an fing zawk lo a nih pawhin an hriat lohna hman tangkai tuma hma khalh lutuk kan awm palh ang tih a hlauhawm. Kan Kohhran ka hmuh dan dik tak kan sawi ang a, kan Kohhran upa District ṭhek ṭhawk hi an awm vak lo a, heng an tianga an huat thu chu an rilru hi a tam a ni, kan Kohhran upa ho hi. Thawhpui pawh nuam khawp mai a chang hi chuan keimah pawh hi ka inprek ngai khawp a ni tih pawh ka hria a. E, chulai karah chuan kan Kohhran upa te an phun chiar loh, an strict loh hi kan hre lutuk em aw ka ti. Fellowship ang pawhin, a mimal ang deuh te pawhin eng eng emaw ah hian kan nek mah mah em, min en liam mai mai tam tak. Hei a tam mah hei kan palzunna a ni thei tel tih kan hriat a turin kan hria a. Chulai taka chu keini aian fing zawk lo ve maw kan tih hi an mawl tihna lama an lo khatiang lama an lo strict lutuk lo a nih pawhin emaw an lo hre lo a nih pawhin khami tangkaia hmana palzun palh kha a awm a ni. Kohhran kalphung a hre lo zawk an nih pawhin a venpuitu tur kan ni. Rawngbawltute kan chet sual a, fellowship te pawh kan lo kal dik lo deuh palh chang a awm a nih a awm hian, Kan Kohhran Committee zawk hi miten an dem daih zel tih pawh kan hriat a ngai a. Timualpho thei dinhmunah kan ding a, kan Kohhran zahawmna hi kan vawn tlan a ngai tak meuh a ni. Kohhran dan leh hrei hriatna kawngah hian dan leh dun hian ti thin a, dan leh dun hi Mizo tawng dik a ni lo a, dan leh hrei tih hi tawngkam dik a nia, kan hmang kher a ni. Rawngbawltute kan inzirtir a ngai khawp mai. Rawngbawlna chanvo kan inruat danah kan inthununna te, dan te, chhiatni thate chungchanga kan inkaihhruaina te, inneihna leh nupa chungchang dan te, baptisma leh Lalpa zanriah sacrament chungchang te, pawl dang nena kan inkungkaihna te, pem lehkha leh testimonial chungchang te kan hriat a ngai a. Pawl anga kan tih awm leh tih awm loh te pawh kan zir a tul hle tih a hriat. Chhiatni thatni thil leh rawngbawlna kawng dang kan kalpui dan te pawh hi inven deuh kan ngaihna lai a awm thei ang. Helaia kan sawi duh chu rawngbawlna chungchangah hei testimonial chungchang te, testimonial hi chu hman theih dan zawh kim an nih chuan engah pawh rawngbawlna hi chuan ruat theih an phak tawkah a ni a. Testimonial la lo hi chu kan ti ngai lo a ni. KTP pawhin a kan hriat tur chu keimahni fellowship huang chhung hemi biakin pawn ai chuan a sualna a awm hauh lo vang a, biakin chhung chin ang ai chuan a sar emaw pawh ni sela eng emaw ah pawh hian testimonial la lem loh te hi chu an lo zei viau a, mipui han hmachhawn tur an itawm viau a nih pawn kan ruat loh ngam an that thin kan ring a, thawhlawm khawntu ah te pawh loh theih lo a nih loh chuan tin testimonial la lo hi. KTP-ah pawh pavalaiah pawh hmeichhia pawh member an ni duh nih chuan Kohhran hmeichhia chuan testimonial nei chin tih a ni deuh kherin ka hria a, chhiar tur. A KTP leh pavalai hian ka hrethiam chiah lo va, chutiang tak a awm lo mai thei a, amarawh chu kan lo la nih pawhin Rawngbawlna dangah chuan hman thei an ni chuang lo tih kan hriat a tha a, Kohhranpui pawhin testimonial la lo hi chu kan um zui vak ngai lo. Ip sem chungchangah te, damlo chiahni thatni inkanna chungchangah te pawh hma a la ngai lem lo a ni tih te pawh kha thil ho te anga lang a ni na a, inthiar hranna a ni lem lo va, kalphung mumal zawk awm theih nan kan del dul loh nan. A rawn testimonial la te leh la lo a te tan pawh tha tur zawk ngaihtuahna zel a ni tih ang pawh kha kan hriat hian a pawimawh awm e. Rawngbawltute leh social media hian sawi lan hrim hrim tulin kan hria a. Tunlai khawvelah hian social media kan hmang tangkai khawp mai a, Pathian thu post nan te, information inpekna atan te, vei zawng sawi chhuahna atan te kan hmang deuh ber a. A chang chuan fiamthu te pawh kan thawh thin bawk a. Kohhran ho huang chhungah hian kan hman tangkai thiam deuh deuh a pawimawh rualin kan hman danah kan fimkhur khur thiam zel pawh tha awm e. Midang rilru tih nat nan te, insawisel nan te, lungawi lohna tarlan nana kan hman hian a tha lo vang a, kan ngaihdan zawng zawng sawi chhuahna hmun atan pawh a tha ber lo a ni tih kan hriat a ngai hle. A thenin status an tia, a thenin status kan tia, heng te thleng pawh hian group pawh ni lo, keimahni private account ngei ngei pawh hi kan hman fimkhur a ngai khawp a, kan status hian kan dik kan rilru put hmang a pho lang a, mi in eng angin nge min hmuh tih tehna a tling a ni tih pawh hi kan hriat a tul khawp mai a. Kan thlalak kan phochhuah duh dan te, kan tawngkam kan phochhuah duh dan te, kan vei zawng apiang kan sawi chhuak te hi tha lem lo a ni. Ka lung a van leng tak em, vawiin chu tih status atana hman ngawt te, ka thin a van rim tak han tih mai mai te, thil ho te anga lang nia kan hriat te hi kan mi chhe tarlanna ho te lang awlsam deuh a nihna lai te pawh hi a awm a. Nitin a darkar tin deuh thaw update theih nih phei chu tum lo tur a ni maw? Eng emaw tak a awm a nih chuan thu hran a nia, kan feeling zawng zawng pho chhuahna tlak a ni lo tih pawh hi rawngbawltute chuan kan hriat a tha khawpin kan ring a. A awlsam tih avangin committee nana hman a tul chang a awm a, hei pawh hi a theih chin chinah pumpelh tum ni se kan ti duh a ni. Committee thu kan rel dawnin tawngtaina nen kan inhlan thin a, social media chuan tawngtaina a tel tawh mang si lo a, pero ngaihtuahna fim hmang hman miah lovin ngaihdan kan sawi pawp pawp tawh mai thin bawk si a, fimkhur a ngai em em a ni. Tin, YouTube leh Facebook velah video hrang hrang en tur leh ngaihthlak tur a tam a, heng te hian kan ngaihdan min sawhsawn tir dawr dawr fo mai. Pathian thu kan pawm dan te, Kohhran kan hmuh dan te, Khawvel thil thleng kan hmuh dan te pawh min thlak thleng tir fo a ni. Kan Pathian thu pawm dan te hi vawiina Kohhran i sawisel sawisel tu te hi an source a chu tlangpui thuin YouTube vela tute emaw Kohhran nekna sawi an chhiar an ngaihthlak te Mi thu post te maw? Heng hi source ber a nei tur a ni lem lo. Kan ngaihdan sawh ve nan hman tur a ni lo va, keimahni hian thlir dan te pawm dan te kan neih ve thiam te pawh a tul a. Chuvangin thu dik chhui a finfih aiin a ngaihnawmna leh a awihawmna lam hian min hneh zawk fo va. Social media thu ngaihthlak leh thlalak kan hmuh te hi awih zung zung lem lo a him fo va ni tih te pawh i hriat tur a nia. Thaw ho na tha. Kan kohhran hi ka thlir vang vang hian kan ti a ni. Kan inpumkhatna a tha tak zet em tih ka zawhna a ni fo mai. Se se thu lak te, midang sawisel leh indem te, thu dik a ni tih vanga kan ngaihdan sawi phawng phawng mai te, committee ni khua midang ngaihdan tha kan tih lem loh kan hnial hreh deuh. A hnua kan sawisel leh tlat lawisi te, a hun laia sawi si lo, pawn lama inrel nana kan hmang leh ang chi te tam khawp in ka hria a. Rawngbawlna chanvo inruat chungchanga vuivaina leh phunna te ngaihthlak tur a tam ve khawp mai a. Rawngbawlna reng reng chu inpumkhatna leh thawhhona lam hawi a ni tur a ni a. Kan nih chuti ni lova tidarh zawnga thil kan tih te, tawngkam kan chhak chhuah te a pawi em em a ni. Mihring kan nih chhungin kawm ngaihzawng leh thurualpui deuh bik kan nei fo va. Hei KTP ah phei chuan ka sawi tawh vawi hnih bial zaipawl ah leh bial zaipawl lo ah. Tin, Joint Fellowship kan neih tum khan ka sawi bawkin ka hria a. Hei hian midangte kan laka an inthlahrunna tur siam lo se, rorelna leh thawhchhuahna kawng hrang hrangah support bik, kawp duh bik neih te rawngbawltute kan fimkhurna tur a ni. Tin, thil tha tak pawh ni se committee hnaah kan inlungrual loh chuan tih rih loh pawi lo. a awm fo tih te pawh kan hriat a ngai hle. Kan sawi dawn chu kawm duh bik, thawhpui duh bik. KTP-a te pawh chutiang chu awm miah lo entir nan a awm lo tih a chiang bawk a kan hmang ang a. KTP-a te pawh bial kan insem ta, Faith Promise khawn tur duh thlan tlat te an inan chuan a kan khawn duh hleih thei lo ang han tih ang chi te. Upa ah pawh hei kan upa te tuar upa ten an kawp a, kan upa ten an kawppui tur an thlang zut zut ngai lo maw? Chunah chuan kan lo vawng ang e an ti ngai lo, kan ruat apiang an inkawp mai a ni. Chu kan kawp apianga chu tha taka thawhpui kan tum mai tur a ni a, le chanvo han inruat nikhua te pawh hian hei post by post ni lo hlawma inthlan tum hian thenkhat hi chuan leader an nih chuan secretary thawhpui duh bik nei te, treasurer an nih chuan finance secretary thawhpui duh bik nei te, secretary in a assistant thawhpui duh bik a neih tlatna te pawh he thil awm lo a ni lo, a awm fo tawh thin a ni. Tin. Zaipawl zaina mai mai ah pawh bula din duh bikna neih tlat te maw kha awm ve thei a nia. Mikhual inkhawmpui nikhua pawh thlenpui duh bik tlat neih te eng emaw awm a, a tul chang chu awm amaherawh chu a zawng zawng ah kawp duh bik, tihpui duh bik kan neih hian kan thawh ho na a ti chhe thei a, mi dang an inthlahrung thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai a. Tin, chanvo inruatna pawh hian thian tha leh laina induhsakna an han tih, ah, chanvo inruatna chauh pawh ni lo, nepotism an han tih, duhsak bik neihna chhungkhat laina duhsakna te thian tha te duhsak bikna te a awm thin a. Tin, kan ngaihdan min tawngpui vak lo te hnawl duhna thinlung te pawh i awm ve thei tak a ni ti a. Lawngtlaiah hian ka rawn awm tirh ah nu pakhat thusawi a midang pawn in hre mai thei a. Chu mi te chu, chu mi chu an ti a, a, kan inngaihbel lutuk lo turah ngai ila. Hruaitu an awm hian rawngbawltu kha mi pawla rawngbawltu an rawn luat hi a lam hnai, a thian tha hnai an ni deuh chat chat ta mai tih a sawi a. Ngaihruah, ngaihtuah vang vang chuan a ni thei mai awm mang tak e tih tur hi kan awm ve a ni. Hruaitu bawra kan awm chiah a, rawngbawltu thar maw, committee member thar, KTP ah pawh leader an ni thar chiah a, A duhsak zawng a ruat tih theih tur ang lek lek kha kan awm ve thei a, Kohhran hmeichhia ah pawh a ni ang a, pumpui zavai thatna ngaihtuah lova duhsak zawng thunna hun remchang Ministry inthlak apiang a, sorkar ang maia sorkar hnathawk insiksawi rup rup kha kan ang lek lek theih lai kha a awm ve bawk a. Hei hian kan inpumkhatna ti chhe ve thei a ni tih hria in mahni chhungkhat laina leh thenrual tha te chanvo neitu atana rawt fo hi Kan chin loh khawp pawh a tha khawp awm e, kan ti duh a thawh hona tan zel a ni. Rawngbawlna kawnga thawh hona tha tan. Tin, pulpit a kan thusawi te, sawi hona kan ngaihdan kan sawi te, rilru sawi huna kan thahnem ngaihna kan sawi chhuah te, titi hona a kan tawngkam te, committee a kan agenda thawh duh zawng leh kan rel danah te, A taka tihhlawhtlin ngai kan umzui a kan thawh chhuahna ah te, kan thusawi leh kan thil tih kan inthlir let sak a, kan reaction kan tia, tu emaw in thu a sawi a, chumi chu kan han review sak a, kan committee a kan committee te kan han review a, kan hnatlang a chumi thil tih dan te, mi thil tih dan te kan han review a, kan reaction kan tia chu kan insawi zui duh dan zawng zawng te hi thil tam takah ngaihtuah ila, inpumkhatna lam hawia kan sawi leh sawi loh te, Inpumkhatna atana kan tih a nih leh nih loh te a lo lang zel dawn a ni. Kohhran chu inpumkhat tur, thawk ho tur, kan zavai a that tlanna tur a nih avangin kan fimkhur a ngai em em a. Fellowship leh fellowship te pawh insawisel theih tak a, hei kan kohhran hi chuan kan ni lo va. KGP leh Pavalai in el insawisel an chetsualna lai Inhmuhsak thei em em te pawh kan tawng tawh a ni maw? KTP an siat chhiat deuh chuan a pavalai maw kohhran an KTP ho sawisel bawrh bawrh mai ang man lo thalai ho hi an rintlak loh han tih te chutiangin thalai pawn lehlam pawl an han eng lova han sawiselna tur zawng te tin inchak chhiat te pawh hi a awm ve a ni. A KTP pawn an nei lo, pavalai pawn an nei lo, kohhran hmeichhia pawn kan nei ve tur a ni han tih ang chi lai te khatiang ang chi kha a awm ve thei a. A lehlamah chuan thaw ho theih tak a ni. Mimal pawhin elrel leh i chik duh chuan a tih theih viau. Inpumkhat kan tum tlat erawh chuan inpumkhat thei tura duan leh beisei kan ni. Inpumkhat theihna platform a hmun keini kohhran ang tluk a nei tha hi kan awm lo reng reng a, chu chu a sawi thin a. Platform kan nei tha a, kan infuihna tha a, kan inzirtirna tha a, kan ngaithla tam a. Thawh hona tur pawi goal thuhmun pawi nei ila kan thei vek fellowship zawng zawng tawh kohhran pumpuiah hian. Mahse, kan sawi tawng khan keimahni zawnah hian kan kal nasa lutuk tawh a, chu chuan a pawl ang pawh hian min then hrang lek lek em tih laia te chu ngaihtuahna a awm thei ang a. Mimal leh pawl ang pawhin mahni tlanghma leh lansarna tur hi zawng lo ila, mahni hi tha ber a inngai bawk lo ila, Mahni aia midang tha zawka kan ruatna hmunah hian tlawmna induhsakna leh hmangaihna a par chhuak a, rah duhawm tak a chhuah thin a ni. Kohhran chu mi pakhat chauh awmna leh rawngbawlna a ni lova, midangte nena chen hona, rawngbâwl hona a nih avangin thawh hona leh inpumkhatna kan ngai pawimawh tur a ni a. Hruaitute pawh rawngbâwl saka awm tur, intilal leh roreltuah chauh inngaih tur a ni lova, Rawngbawltu tur, hmahruaitu tur kan ni. Rawngbawlna, Bible-in a sawi reng reng hi lalna leh thuneihna lam aiin chhiahhlawh rawngbawlna, servanthood ministry, sawina a ni zel. Midangte rawngbâwl sakna sawina a ni zel a. Hruaitu nihna hi midangte thil tihtir tumna a ni ngawt lo va, a kilkawitu leh a huaihawttu leh viltu. Stewardship hna a ni. Tia stewardship tih chu sawifiah dan hrang hrang a awm ang a, sum lamah chuan sum enkawltu sawi nan te pawh an hmang a, biakinah chuan usher te kan sawi nan te pawh hei mite lo kawhhmuh a, lo kaihruai a, lo viltu, a tul apiang lo tihsaktu sawina te pawh a ni bawk a. Chung lama hotu nihna leh mi ropuite tana rawngbawlna aiin a hniam lama rawngbawlna, grass root level, kan han tia hetah. Mitte, mite te pawl zawk rawh u a tihna ang chi kha a ni ber ang chu. A ni bawk tih kan hriat a tul hle awm e. Lal Isua zuitu nihna discipleship kan tih hi Lal Isua hnung zuina a nia. Lal Isua ka ring a, theih tawkin a rawn ka pawl ang a, ka zui ang kan tih bak hi chu a Lal Isua zui kha bansan tur ni loin a bak kan kal zelna chu midangte zui tlaka awm leh hruaitu kal hmasa zar zar zel tur Ra inhuam chunga Lal Isua zuina a ni tih zawng te pawhin sawi la, chu chu lansarna lam kan sawina a ni lo va, hmahruai tak tak tu nihna kan sawina a ni. A hrehawm pawh tuar hmasa tu tur, a zah pawh tuar hmasa tu tur kan ni zawk ang tihna lam kha kan han sawi tum chu a ni a. Vawiina he thupui kan zir mek khaikhawmna atan chuan Kohhran zahawmna vawn hin leh him leh a rawngbawlna hi kan hriat chian a ngai hle a, tu rawng nge kan bawl tih pawh inzawn nawn fo ila. Mahni lansarna um ringawt rawngbawlna hi chu kan tlansan ngam a ngai. Kohhranah mi chi hrang hrang kan awm a, kan tih theih zawng a inang lo va. Mahse, Pathian rawngbawlna kawngah hian keimahni phak tawk theuh a, thahnem ngai taka thawk ho tur kan ni. He rawngbâwl hna kan thawhna kawngah hian fimkhurna tur tam tak kan nei a. Heng zawng zawng hi Pathian ṭihna nen rilru hrisel taka thawk a, kan mihringpuite nen bakah Pathian nen inzawm leh inpumkhat taka thawh ho ngai a ni tih hi zir chhuak ila tha ber awm e.